Enge tih a? Enge tih a ka pu? Hmarcha ka rawt a a khawiah khawiah ka lo en chin khawiah eng hmarcha nge i rawt khu hmarcha i rawt nge engtin nge i tih khan aw aw. I ur a ni zawk lo maw? I rawh a mi? E ur maw? Kan ur thiam ve a kha rawh nasa ve aw. Khaw lo hawi teh naute enge tih a? Chak a rawt a. Ui van fel em em. Min lo en teh. Mihring te pawh an thi vek. Mihring te pawh an thi vek a, enga tinge an thi a? Ui zia chu. Aw ui thiam em an thiam tak an tangkai tak. Vawiin hi Monday a ni a, hei vawiinah chuanin french fries an pai dawn a, hei hi nizan lamah te kan han chhum lawk a. Kan video leh en hmasa tawh te kha chuanin kan tih thin dan kha chu in hriat tawh ka ring a, eh a hma lamah pawh khanin ka rawn dah loh tawh kha maw french fries hi chu an pai ve zeuh zeuh thin a ni a khat tawk hian sangah hian a ngaina a sawma pawh hian a duh tho a chuan ti hian hei hi rice cake a ni a tichuanin hemi nen hian an pai dawn a chuanin tang an pai dawn bawk a ih ti hian grape nen french fries nen rice cake nen an pai a. Tank kha eh tui nen an pai a chuanin tank hi a chang chuanin orange leh mango te khan an pai chhuak thin a ni chuanin tuesday ah chuan hei awlsam khawp mai a momo fry an pai a tian a u in a pai tam deuh a a nau in pai tlem deuh a kha kha a ni mai a chuan sawn papdi a ni a grape a nia pomegranate nen a pai a sawman chuan chiki chiki ang chi kha badam hlawm ang kha maw chhawhchhi hlawm ang chi nen khanin. Ka pai dir a, eh chuan tomato sauce nen an pai leh a, Tuesday chu awlsam khawp mai. Tichuan Wednesday ah chuanin hei chhang thawp kan kan sak dawn a sausage te nen tui reuh dawn lutuk a hei hi aw chhang thawp kha ti hianin a sir kual zai zai kha ih kan chep tha a. Eh tichuanin a lai ka lakna khi ka dah tha lawk a chuanin sausage kha eh ti hianin maw kan han tan bun hnu khan tiang te tak te te kha a laiah hian kan rem a a leng mawi tawk khanin tihian kan dah a hei hi ahh mi tih dan ka hmuh ve tho ania tihian kan ti ve chhin a aw chuanin hei hi hemi hnuah hian khing tah khianin artui kan leh lut dawn a ni tui reuh lutuk aw hei hi duh chuan artui ah hianin seasoning hrang hrang kha a telh theih a a duh leh tih tak theih a eh al thak ang deuh te pawh khan a tih theih a ni mahni na kan duh ang zel khan chuan tah hianin a lai chhang tawp a a lai ka zai thlakna kha tihian hei hian ka chhin ta a chuan ti hianin mei hniam te in ka ur cherh cherh a chuanin leh thawk khan mei kinah khan maw. Kan duh chuan a kalna ah hian butter te pawh kha a hman theih a a zuk tah theih bawk a kha chu kan thu thu ni ta se tihian hei hi tui reuh khawp mai a hei sausage hi a lo tla chhuak thin a nih hi aw tichuan khatih zawng kha a ni a hei hi vawiinah chuan an pai dawn a an unauin eh tihian hetiang ang chi hi pathum kan siam a chuanin a laiah kan phel ang a tiffin a dah a awlsam zawk nan chuanin ih an pai leh mai dawn a ni. Ih in tiffin te kha pai thin te kha min lo share ve thin ula ah tiffin pai tur hi vang thei em em mai a thil ngai reng hi an lo ning thin bawk si a chuvang chuanin an ei duh tur an ei duh tur ang hi ka ngaihtuah nasa ve thin em em a ni aw chuanin tun karah hianin pali kan rawn share theih dawn a a chhan chu Friday ah hianin an dam tha lo a hritlang. Pik avangin an khua te a sik deuh a chuvang chuanin tun karah hianin Friday ah hianin school an kal lo va chuvang chuanin hei chili chauh kha tun kar chu kan rawn share dawn cheu a ni tin hei ka pangpar mawi em em mai te hi kan rawn show tel lawk ang a hei hi chauh kha ka dah te tak te te ho an nia hei monstera albo ho an ni a eh a te tak te te ho kha maw chuan hei hi ivy. A ni a mawi em em a ka siam thar a ni a tih te kha a ni e. Tichuan hei tuna kan han chhang siam kha ti hianin a laiah kan han phel a chumi hnuah tiffin ah kan dah a chuan hei hi wafers kha a ni a strawberry khami nen khan an pai a tin sausage kha hei a lawngin tihang a kang bawk a tlem te ve ve kha kan dah tel sak bawk a balhla nen tikhan heng zawng hi vawiin a an pai chu a ni leh ta mai a ni. Tui reuh si a, siam awlsam bawk si a tih ngai lawn awm chuan lo ti ve chhin deuh aw. Chuan vawiin chu Thursday a ni a, hei Thursday ah hian awlsam leh lutuk aw chuan hei ih balhla leh vaimim an pai dawn a, chuan ih Burma Burma siam maw ih an pai bawk a ni ka rawn tih lan kha a hming pawh ka hre lo a chuangin ih ei nuam deuh mai a ni. Chuan vaimim hi tiffin a dah te a rem zawk nan ti hian kan phel chan darh kual vel a ih hetiang ang vaimim hi an duh em em mai a hei ih school ah hian an ei zo chiah lo mahse in an rawn thlen hnuah an ei zo leh vek a an han inchuh kual leh vel a tiang te khan ni ve nawk a ni aw tichuanin vaimim hi a hrisel a tin hetiang ang kher lo pawh hi sweet corn hi kan uar a keimahni ina kan frozen pawh hi. An pai uar ve khawp mai chuan hei hi ina ni chena ka sawi kha maw Burma thil kha tui reuh lutuk a ni. Tichuan kha tih zawng kha tun tum a kan rawn share theih chu ni ta mai se ahh next video ah te eh kan inhmu leh anga thil tui deuh deuh te kan siam leh thei tur a ngai ila chumi hma zawng chu inzavaiin bye bye leh vek u le.